lactating mother nu nau pom kan ti te kha thun dan kan en don ni pahnih na hian a oma lactating mother chu kan lu nuin add beneficiary atia kon kan lut le don ni ti chuan a chung bera hian name of the beneficiary ti lo oma he hi nu nau pom ming kha ni adot le chia hian a pasal ming alo om le a ti chuanin an hnuai le a hian date of birth a oma he hi sangi date of birth ani nu nau pom date of birth kha no te ni lovin chuan date of birth a kan lu hian lo lang ta chu april sang ni panga ti kha lo ni a hemi hnulam kum kha chu a thlan thei lo ti na ni a chan chu sang ni panga tanga sang ni som ni le pakhat hi a in kar hi kum som paruk chia chia ni a om zia chu nu nau pom kha kum som paruk ai no pang ani thei lo ti na ni chu april sang ni panga le a hmalam kum zong kha chu a thlan theia a hnulam kum ero kha chu thlan thei lo ni april ani na san chu tu na hian april kan hmang meka may ya in thun chuan may ya in tianga khating zel khana kal ve zel don ni ti chuan in tu na tan chuan nu nau pom kum hi november niriat sang ni pali lo ti taila ani kan thlan zo khan an hnuaia okay ti hi mele mai turani ti chuan in sangi date of birth chu niriat thlasom pakhat sang ni pali lo ni ta a hetiang bok hian date of birth in lo hrelawa apian kumte chin lo hriani chuan a hnuai chiam hi year of birth tia hian chutlu le mai turani a kumte a kha a date of birth kan hriat lo chuan heta po hian sang ni panga nulam kha athun thei chong lo ni kum som paruk ai no pang kha ani thei lo ni chu chuan hemi zo hian mobile number ti lo oma he hi chu beneficiary sangi emo a pasal phone number kha ani maya chuanin a hnuai le a hian delivery date ti oma he hi chu no te pian ni le thla le kum kha ani ve thunga heta eroi chuan voin ni thleng khana thlan theia voin ni piang ani pon voin kha thlan thei ve thung ani chuanin tuna april sang ni pak som ni le pakhat ania ni kum december a piang lo ni ta se ti hian highlight char mai tur ani ti hian ani lo pon he ti lai ero om pani te hi feom te pani hi kan metanga ti khan alen zong in kal thea ma zong in ti khana kal thei boka ti chuanin kan du tak ni kan thlan zo nu khan annoya okay ti ku mele mai turani chuanin naute nei ni kan sulut to a annoi bera hian infant gender ti oma hemi hi note khami pange mai chia ti na mai nia m ti khu male ti na nia hi mi pa ti na nia f khu mai chia ti na ni hi khoi ma zo zo ka zuk me mai turani ti chuanin thil pakhat kan hriat tur chu hemi zo hian submit kan metanga fel maya atam zo kina harsan na kan nei trin chu hetia po thak le po chho hi a har sa thin ani hemi application posan checkera hian kan chu zo kan han pot ti han kan han pot thladona alo chuk thla theilo mo chho theilo kan buai thina submit a lang theilo te ti pol kan oma ka kha na de ule ka kan po kha angai ani na kan shedon ni chuanin submit kan lo meta lactating chaulo apo adanga po submit kan lo meta alo lut theilo ni chuan kan thil chu tho ka kan en le don ni kan en anga ti hian kan pot chho lenga ta khan ti dik lo kan lo nei thei ni kha kha kan repok anga ti dik lo kan nei chuan anwai antinan date of birth hi lo ti dik lo taila anwai a hian asedin alo inject to ani anwai zela asenin alo inject ang thu alo inject ang sap tongin mobile number po digit som tura digit som pani te kan lo chulut polani chuan anwai a hian alo inject anga asena inject chungchi ami kha kan ti dik lo ani ti na ni ta ni antinan date of birth po hi heta calendar atia thlang lo khan ama a tia zuk me khuan achut lu ve thei ni hata han kan thriat tur chu antina niriat lo ni ta se pariat khada top lo tur ani niriat amo ni khata mo ni ni mo ani ka chuan bial kan ta ma sa photanga ti chuan ti khan kan ti don ni chuanin thanga lo ni pon hetia thir ngot lo hian bial
panga kan ti nga chuanin sang hi pali te khan ti turani khati anga kan ti lowa bial kan da lo chuan ti khona dik thei don lo ni so ya chang dei mai ni ha ka hria tring turani a khatiang ti dik lo kan nei ka chuan an nuaya sen alo omang kan ti to kha khami om ka chuan a submit thei lo ani chuanin khatiang wang po ni lo submit thei lo hrim engemaw net muan wanga mo engemaw harsatna wanga submit thei lo om ka chuan met non lovin he tilai a chung veilam kelsira feite amo kan phone a bek na kha kan met mai anga tiang kan suak le mai don ni chuanin ni danga atu ka mo zana mo kan ti thalenga e beneficiary kan lut thalenga kan thun thale don ni kan thun zo nuwa khan hemi hetilaya hian avar lai china hian kan thun to ho kha pregnant mother ang tho khan lo lang le don ni